Vawiin hi August ni 27 2025 a ni a hei Khualthu daiah lei a min a tichuan hei khualthu yma ten ei tur an siam a hei khualzin tangkhang eng emaw zat an awm a hei chaw pawh bel thum an chhum tawh a ni hei an tam khawp mai hei an la in line thui khawp mai hei he lamah khian an ei tawh a sawn lai thleng sawn chaw motor hi zahnih chuang a tang tawh a ni hei thual thu ah hian yma ten fak awm hle mai hei eirawng an bawl a an ti tha tak zet a ni kan lo la kual vel a ni an ti tha lutuk a maw. Enge thianpa mikhual eng zat vel ei tur nge an chhung sa? Tunah hian mi zanga chuang in an ei tawh a. Aaa nih chu ti tha hle mai ka la ni aw pawi lo tawh motor eng zat vel nge tang khan a? Kan chiang thei lo. Zahnih vel chu tling mai lo Buangka lam pakhat a ka lo chhuak hi ti hian hetlam an lo tang tho sia motor hi la Chian theih loh. Kawr thut tluan hi ti hianin a inzam chhuak in ka hria. A ni tak chu ni tak chu. Hei kan kual vel hrim hrim a nih hi aw, in ti tha lutuk a maw? Tih pawh ka ni dawn. Khual hruai a met an ti tha hle mai hei. Mikhual ei tur an siam sak a mikhual zahnih zathum chuang zahnih chuangin an ei tawh a tunah hian an nei belh mek a ni hei tam khawp mai motor chu an khawt dawt in a khat a ni hei umm ti zawng kha ni phawt rawh se aw.